tun truma kan en ho le tur chu Canadian drama thriller film kumsang ni som pasaria anti chua Sleepwalking in Suburbia ti ania ato thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me nupa den le Michelle te chu tui takin an lo mu hi la Michelle chu zanlaya aron tho chuak hlol mai chauka chuk thlain bong hnute ala chuaka stofa thil kanna bela chuan a chung ta thlor mai le chumi hnu chuan pona chuakin an then oma a thian nu Nancy teina kal lea Nancy pasal luk chu pona lo thuin Michelle omdan chu mak ati hle luk chuan azui ve zela Nancy nen anin ti thiam lo thu le anu te in lama aria thu shilin abemol mola Michelle in engtin ma chang lo Michelle chu ron le hoin luk bianga an khoi vela Michelle in an fo chuan lo chang le tin an che sual dun zui luk hian an thenom nu hi hun rei tak a lo star ruto shimani heti lai hian fire alarm ria den aron har lola an thuka thilin chuang lai kang chu a thel ngal zung Michelle an ko thina ma se a chang thei bok si lo a cellphone a biak an tum chuan ina alo oma annu ina a mu zo tak si lova chuan zong tura chuatuma pona Michelle chu anin lampanin aron let le chia a thowa ti hria in den chuan a soi nok noka aron har nu chuan denan a thoat le to thu shil atu ka chuan annu pa in sleep center a an kalduna den chuan Dr. Carter nena an har sana shilin annu hian naw a chiat nu in fanai an tum lea Michelle hian anote a chana tangin a buai thin thu soi Michelle chuan a thoa thin chu soi vele in Dr. Carter chuan hun binaya muturin a cha note nei an tuma wangin damdoi a chongam lovani chumi zan chuan an thiante Kate le Taylor teina kalin Nancy po alom vea Nancy chuan luk ron tlai deu tur thu soi arukin Kate-in Michelle bula luk tenu pa in kar a that vak lo thu shila hemi hnu lok hian luk po ron thleng vele in arukin Michelle amel le thin Michelle omfal chu vamu in luk chuan zan masa a thi thlau a pea aril ruwa a veiziate a soi chuak vel Michelle chuan makti taka enin engtin ma chang lova an ho santani zanlaya Michelle chu a tho a lea in hnuaya chukin pona chuak tur chuan security alarm ala tir zui den chuan hriain anu ngai ven chuan a thlan chuak vata tun tum chu Michelle in Kate te in lam alo pan ve thung anu pa tui taka an mu thilai chuan an bula aron mu ve ku ka Michelle in Kate a fo hnu chuan Kate aron har zoka den chanchin shilin anu chu a hruai ho le ta ni atuka den tenu pa chu sleep center a kal lein Dr. Thorsten an hua Michelle thoa dan zong chu a hriat ang chip chiar takin a shil Dr. chuan sexsomnia natna a verin thu alo soya a thoat line midang amut pui chak hlat thina ni Dr. chuan medical check up angai thu shilin a re vele mai ringa Michelle chuan damdoi ai ngam lo thu kha soin an ho san le taringot mai chumi hnu chuan an hna ve a kalin Michelle chu number shiat ngai lo hian aron khola luk lo ni in Michelle chu aril ruwa avei reng thu le in mu adu thu aron shil Michelle chuan number ei met suala niang tin alo da maka Kate kholin in mu adu thu soi Kate chuan in ina kanin mudon nia tin zana chuan lukan aron phone dan zong kha shil Kate chuan afia mai che ka ring lo atia ma se Michelle in aoi thei tlat lo Dr. Thorsten Khan apui thayang che Kate chuan atilea Michelle hian no te nei an tuma wangin damdoi ai ngam box si lo Kate chuan arai le rai lo test turin atia
a thaw a thin kha a rai wang alo ni ve thei tlat Michelle chuan a thu soi chu a pom pui ta ni ina thlen chuan denan ei rong alo bola bathroom a lutin azun a tes ngal Michelle chu alo rai ngeya denan hril chuan alom khop mai Michelle chu lom viau ma se arukin aril ru tinuam lo tu aom tlatani atuka denan Michelle chu an ha thona hruain an thil sak nal tak tak te chu an hmu kwal vela na tho tura nei wangin luk hne na an nu chu lo fan kwal pui turina cha zui Michelle in kalsan an tum chuan lukan alo dang tlata an che swal thu kha lukan a soi chuak ta Michelle chuan engma thil thleng a hriat lo thu alo soi ve thunga luk chuan Michelle thu soi chu a oi phal tlat lo fo lui an tum chuan alo du lova luk chu in puangin kum som chuang a hmangai to thu a hril tamau mai le fo lui atum zel awangin a kapa tak a peta atlan santa dai mai KTT office a kalin Michelle chuan mit tuitla zoi zoin luk thil soile achunga omdan zong zong kha a hril veka ke chuan lo tong thlamwanin den bula engkim thudik soi vek turina tia ma se Michelle chuan a hril ngam tlatlo anote pailai chu tu fa nge ti a shelowatin ni heti lai hian denan Michelle rai thu kha in ti thei takin luk alo hril vela luk chu in ngai to vung vungin den hne na alom pui thu a soi ve ta ni tlaya chuan gift le pangpar nen aron hoa Michelle trap zo hlim chu zalo fashion hian aron nui luya den chuan eng thil nge thleng an zo chuan thil dang soi lovin a that thu in alo chang den chuan fa an nei hun tur te an soi pui vela Michelle po aron nui ve theita heti lai hian lukan Nancy bula in then adu thu alo shila Nancy athin rim khop mai anin nor boy fe nu chuan Nancy atrap zoi zoya luk omdan chu a hrethiam tlatlo chumi zan chuan Michelle aron tho a lea kongkhar hon theilo nu chuan tuk vera tangina chuaka luk te in lamapan ina lu nu chuan thu thlenga amu hil zuya chumi hnu lok chuan luk au thom hria in aron har chuak hlol mai luk ron kalin alo bir ruwata kongkhar in hong an hmu chuan miswal an run lu te moti in lukan silaya chua ave kwal ngal Michelle chu arukin alo chuak thei lava ina ale le chuan security alarm ri in off ngal wat ma se den aron har thova anupui chu akwa ngal vong vong hemi hnu hian Michelle bathroom a kala ake hnuaya thisen alo kai rengmai atuk zinga keti Nancy teina avakala lukan kongkharon hongin zana anin ti boi thu kha ashila Nancy in achua san thu le akalna ashiat lo thu soibok keithian athil soile omdan vela chuan a ring hlel dewa luk chuan engma soi chhun zom du lovin kongkhar akhar tamak mai ke chu kara lutin Michelle in alo ngak renga Nancy in achua san thu shil Michelle chuan luk thu soi kha a oi lova tuma shil lovin in achua san a ring lovani an pahni chuan police station a kalin Nancy bo thu an reporta zana a thoa thin zong zong kha soi chuakin luk au thom a hriat thu le silai akol ti police a shil thisen akea kai chungchang kha soi lein Nancy te in chunga mi ngei ani a ring tlatani chumi zan chuan Michelle thowa chu kholaya avei thau thawa motorin ron su trepin a har chuak chiang le motor rang chuan tuemo mai tuam hian aron kap zuya Michelle chu hlauthong taka tlan chia in dora atlan lut wat dor ngak tu hena chuan kongkhar kal turati in abi rungala den le police an phone nu chuan police in thil thlendan uluk takina zota I tho a thin boxia imu mangmai mai ani theyasin alo tive tlat Nancy chungchang kha shil lein adam that thu asoya zanin pon minron bia lom tin
thi sen chung chang kha police bok chuan a soi le a Luke khan chome a channa a in zai thi pal thu alo shilani ma se Michelle ngai ala tha chuang lova Nancy in a phone a pick up thei tlat lovatin ni den chu engma Nancy bo chung chang an report kha a shil lo wangin angai dana ni chia lova atuka na an thona chuan denan Luke nena Michelle thoa thindan zong kha a shil veka Nancy bo chung changa police nena an lo report kha a shil le a Luke chu thinrim viau ma se engtin ma atilang du lo Michelle office bang chu garasa Luke kan alo changa inote pailai kha ka fa nge ani tina soi Michelle chuan lo bedu lovin atlan santa dai mai chumizan chuan denan Michelle chu khuma a hen ka fa shedeu ma se atana thazok turani ti shiain alo rem ti ni atuk zinga chuan Michelle chu Luke teina aron har chuak hlola abula chuan Luke ruang alo let reng mai Michelle chu hlauthong taka chuakin anin lam apan ngala denan kong kha ron hongin athil mu kha trap zoi chungin a shil chumi hnu lok chuan police ron kalin Michelle chu an mana hemi hnu hian stationa den chu a thian pa ukil Taylor nen an ron kala Taylor chuan Dr. Thorsten kha engima chanchin hretu ani wangin Michelle tan hian thu hretu tan din ain huam thu a shila den chuan police te hian Luke nen in che sual thina an ngaya chuwang chuan I tha an ring alo ti ve bok Michelle chuan Luke nen anom dan kha la zep thlata Taylor chuan thil thleng I hriat chuale theinan therapy treatment ilak angai dona atia den chuan lo pompuin an nu chu a hroi ho thei ta ni atuka Michelle ron har chuan Luke teina thil thleng kha tlema zong alo hre chuak theia den kholin Luke teina kal angai thua shil thil thleng hriat chua bel bei seina neya den chuan kal lo turin tima se phone dain a chuak lui ta thawani den chu manmo taka kara lutin Michelle omna lam apan ngala detective chuan thil mu chua thar lo nein Michelle bi rukna dora khan a motor soyang chia chu alo ding nge yani footage satang chuan Nancy kha motora hian alo chuanga detective chu Luke teina kalngal thaina sia heti la hian Michelle in Luke teina an bungrua alo dap chia ma Nancy ron lang hlolin police ten an chui chan chu azot Luke thi thu an hril chuan Nancy in inom dun thin ti ka hria tin thinrim takin Michelle a bei ngala zana motora lo su trap tu po kha Nancy hi alo ni reng mai anin sual tia nu chuan Nancy chu alua chuin atlan chuak thei hra ma den kha Luke teina aron thleng hlola Nancy in chemte alo tinin den chuan da thaturin ati Luke thi thu a soile nu chuan Nancy a thinrim zual sawa chuta Michelle in baseball betin aron vothlu top mai denan alo tong thlamon nu chuan Michelle in an thil ti kha a zep thei tabik lova Luke nen an che sual thu chu a shil ve ta ni den po in puangin Luke nen anom dan zong engkim alo shreveka Luke hi tha lo tum charani Michelle tha alan theinan ruaman na felfai takalo neya Michelle chuan an pa thil ti chu aoi theingang lo den chuan irai ti ka hria chia khan ka thin urna a so sang zuala tu fa nge ani ti ka hre thei bok si lo tina soi Michelle chuan an boina chin feldan kong khat chi a hre toa den chu ti thinrim le zuala tum Michelle chuan dot shilin ka thawa der thina Luke kha arukin kamut puidu wangani atita piap mai den chuan a beng thlutopa a khoile don chiatin Michelle chuan alo vit sia mai den chu chuata laptopin a chat thlazuya police ron thlengin Michelle a trap zoi min tha tum wangin kain ven nan ka vitani kha atia an pa thil ti zong chu a soi chuak ta ni